tu te in zavain chibele vek ule vo in tlai darli rik ma deuh khan selling auto rickshaw van tuai thlak takin ache sual le hlau maya poi thin hle mai mi pathum lain nunna an chan ni in kan hria a athu chiang jok kan hriat theinan bengwarna in aron tarlan ang hian kan an chiar chhuak ange lir thei che sual na a thi April ni som pali sang ni som ni pali darnga le mi somli pakwa pm vo in ni som pali thali sang ni som ni pali tlai darli rik ma deuh khan selling auto rickshaw minga khal chu thing sul khomora an che suala mi pathumin nunna an chan selling atanga thu don danin auto rickshaw a hian a khal tu baka nutling pathum an chuanga kong thlanga an tlan liam rickshaw khal tu le nutling pahnih in nunna an chana pakhat chuan hliam atuar he thu zia lai hian hliam tuar hi thing sul community health center a oxygen pek mek ani a aizola an rifar don mithi te po atul anga buai pui mek ni in an ruang an in thlen pui an la ni lo mithi te hming le kumzat kan la hre chiang thei lo ti bengwarna in aron tar lang ani ole liam tuar le mithi chung te lalpan thlamuanin ompui mol chawro se tuna kan hmu ang hian vairing te a in van duai thlak takin akang ral vek maya apoi thin hle mai liam tuar te le boral ta te lalpan thlamuanin ompui mol ro se ti hi kan tuar puinan ron soi ve ani a tuna newsin aron tarlan angin thu chiang jok hi kanan chiar chuak le ange in kanga kang hnum April ni som pali sang ni som ni pali darnga le minit som ni pakwa pm nizan ni som pathum thali sang ni som ni pali dar som ver khan vairing te chim venga sum nei kholi kum som sari pariat te chen na in assam type chu bungrua engma chu man lovin akang chevek vairing te atanga thu don danin in hi in chung chauka atanga kang ni in akan chan tak ero hriat ani lo na in sum nei kholi hian chame chuan kan hi a hrat awangin hetatanga kang mai hi lo chuak ni mai ani mai angem ti rin na deuh chu a om in kan lai hian sum nei kholi tupa lal herlian ate thian dun chuan in hnuai lama bot an lo pena an hriat meu chuan a lo kang na sato sum nei kholi tupa lal herlian chu api chan tumin in chunga hian awazuang lutin api chu awapomin tukvera chuan azuan chhuah pui ani damdawi in lama kalpui ngal ni in athei anga enkol ni ma se alo kan nat deuh man awang in a hliam tuar lovin a boral atupa lal herlian apo hian api achan na lama hian hliam anei nuala ngei tu om ero ani lo bungrua le in kang chia hi cheng nuai sompanga vel ni arin ani ole clear tu te lal herliana a hliam alo dam vat theinan kan lo tung trai pui theu don nia clear tu te in zavain mang tha le vek ule